le bung masa kha bung som na tur ani a keila chuan bung som pakhat na kalau ti le peka kalau ti diklo no izela khang akhanin apoi ka til tuka milo she thiam sham turin karon ngin chewani zan ina chuan bung som pakhat na tak karon Chhiartu ang lal fanu Rengpuii le Hnamchawm pasaltha Lianruma bung som pakhat na lal suak chinga hovaram mu athok chuak hote po chu an thleng thui to khop mai an zan thum na po chu ram hnuaia ria buk swalin an riak le a zan po arei to khop mai Lianruma ngai thatlo na le kholam angai na po chu azwal kai hle maya midang chu an mure thap to a ani ero chu ala har tha khop mai an me pui che po arem hne to hle a chuta Lianruma ngai thatlo na chu zwal zelin engin nge molni amutna ata chu tho chuak thamin thingkung sang taka chuan a hanlon chawa amitin a hmu phak chin chu thlir kwalin a omna atanga hlavak lova mei cher ron de phei chwa chu a hmuta a ngun taka a thlir reng lain an ria buk swal na lam chu an ron pan ni tlatin a hria a rang taka chuk thlangalin an lalpa chu a han kai tho thwaya lal suak chinga chuan enge ni ta Lianrum ti in phok deuh tak chuan a han menga Lianruma chuan lalpa ka ngai tha theilo chu engin nge mo mi mol te rek ni thingkung sang taka kalona chuta mei cherron de phei chwa ka hmu ani ngun taka ke enin kan omna lam hi an ron panani a han ti a lal suak chinga chu rang takin a tho chuak ngala an thoma chuan midang ho po an har tangal veka ti chuan ral an ni em nilovem ti an chiang bik box silo an ria buk swal na atanga malama chuan tolhnain aremlaya chuan chanmun an khwar taringot maya lal suak chinga chu Lianruma bula chuan dingin rei tak po arial ma chuan an malama chuan tong rinak nak thom le mei cher ron det phei thwa te po chu an hmu theita a an zinga pakhat chuan kan chautlang to viawanga kan thleng thui ta viau boka solaya son ria buk swal na tur mun remzet a oma in ei puar pa in kan soldon nia u atilar lara chu oper le cherzet chu lamzol khotlangwal ho hriat nu aningat mai ma se tu ma chu la che chuak lovin an ron hnai zela ama saberakal ame cherkenin a mel a en chiang boka Lianruma chuan shangama ti in lalpa beng bula chuan a han phun sapa lal suak chinga po chu alo bungut mai shangama le an khotlangwal te chu lamzol khoruna haldar vek turin an lo thok chuak le hi alo ni a an ron hnai zela chuta lal suak chinga chuan tuna ti ina silai chu a han met puaka chu vele lamzol khotlangwal te chuan an chengrang chu choin shangama le anaute ho chu an kap ta chiam mai le chutia konglaka buaina an to in ring bik heksu an tal buai ta a an phek buai ta chiam maya an thal ngal pheng phung mai ma se shangama chu tuarin tlangwal te chu a han fuya parvatui khotlangwal te po phili buai rei lovin an silai chuan chunglamami an mani lo kap tu te chu an han kap let ve ngal popa ma se lamzol khotlangwal te chu chanhmun rem tak khwara shangama te lo chang an ni boka parvatui khotlangwal te ngen mu chu a thlonin a leng fuwa ringot mai ani parvatui khotlangwal lamin an ka chung khan lamzol khotlangwal te chuan an silai zen chu an lo thun le soka le lam tlangwal te silai arik zo rual chuan lamzol khotlangwal te chuan an silai chu an kap le ta thruai mai parvatui khotlangwal ho chu an thal le ta pheng phung maya shangama chuan lunglian tak kwal deuh rui chu in phenna na mangin a au twar maya parvatui khotlangwal rammuwa thok chuak te hi an le ta tam an ni si a apong apuya chemtum ne na an ma chon ngal ringot chuan a chan chhejok an ni theitlatani silai ka rik are rual chuan shangama chu a in phenna lungpuya tanga dak chuak dukin a khotlangwal zat ve zet te chu an lo thal der to mai chuta a oper le cher tak ring taksi chuan
tu te nge in ni phiang sen chule mi in ring lo lai lo be ngam tok leka huai senem ni in ni in ngam ni chuan pasal tha shangama asak ming soiri ringot pu ami te hlau em ma a hian ron in lan ta cheu a han ti twara shangama chuan a chan chhezok an ni to awanga chutianga aw chuak ta an ni ti chu Lianruma chuan a haimol lo Lianruma chuan meicher siamin a meicher eng nen chuan shangama le parvatui khotlang walte hmuah chuan a pen chuak ta chak mai shangama Lianruma a hmu chu a phok hle maya ma se rei tak zong ani lo chuta shangama chuan nangbok chu ilo fam talo lo kha I in chhir ve khopang ti in Lianruma chu a han pan hnai ve a chuti lai chuan lal suak chinga po ron chuak ve zalin shangama chu han nek thwai mai takana pa shangama chuan lalpa ho hovin ti in han nui lui chiama lalpa I fanu kha engtin chia nge omtak kadu to kanga anga alu kala angkati sin mole shangama nan tile chia chu abek chu aringal chor mai lal suak chinga thinrim in sum zo lo chuan a neklet top hi alo ni shangaman thinrim taka khoilet atum chu Lianruma chuan akut lo chelbe sakin a me cherken chu lal suak chinga a han pete te a thamwan mel zet chuan thutmuna han rema ka pasal tha lal suak chinga khwa le tui do zonga siam lek te chan tur chu Chhiartu ti in enghel nei lo zet chuan avai bel chu han tran kaya Lianruma chuan kan in malbe lain inaute diklo taka che tho tum an omani chuan an duaya ma in piara thon turin kan khotlang walte an in ring rengania ti in amit jim satin shangama chu a en ngara shangama chuan anaute chu Lianruma nen an in malbe lain tu man che tho lo turin a han ti a lal suak chinga chu lo tong le in shangam ka pasal tha kha I ne theyani chuan kalu po hi ila donya an ti a an lal suak chinga chuan Lianruma chu arin tok zia atilang chiang hle ani shangama chuan ilu mai ni lo I khopum son ka halang ti in lal suak chinga chu amel khuya lal suak chinga ero chuan thamlo ti hria taka lo nuin thei top chwaro lo ti let le salin pasal tha pahni te chu an inve dun ta them mai Lianruma chu ama achan chhezok alo ni to awang chuan a fim khur le zwala shangama ero chuan ariru tak chuan angam sar to mai abasangam viau dona ni ti chu Lianruma chuan a haibik lo arin dan che in shangama chu a che chuak masazok a changin a chem seile siam zeta Lianruma sa mai atum chu Lianruma chuan lo bumin shangama dinglama chuan a petek phei nola a chem pui phek lam chuan shangama hnung zanga tak mai chuan a hlap thlor maya ana khat bokanyang shangama chu a erdeu ngonga chuta in siam rem vele ngalin anin ve dun le ta thewa shangama chuan Lianruma chuan ran zia le akut thak nat zia a hria chuan a fim khur sot khop mai Lianruma chuan che tho masave in shangama chu a han zuan thuta han chuk sa ngeng tum chuan a chem tum chu a han lekanga shangama po pasal tha satle ani bik hau lo a chem puya lo indangin Lianruma pon atuma fu bik ta lo an fim khur du nangyang maya an mit menga chuan chiang taka in NVV in Lianruma bok chu a che chuak masa a atang le ta chu vele shangama po chu tlan phei dok ve zokin an in hnai chil viau man ti a chuan Lianruma chu kun zokin chumi rual che chuan shangama kai zatha chu a cha saka shangama po a thing thi zui nok mai Lianruma chuan mi tlulai ka bo zui ve ngai lo thota che pasal tha a han ti chapa shangama mel chu adur khui to mai a chem pui chu rin chanin a han ding kang le truya a ke ding lam ring chuan theilo chuan a han ding chuak le a Lianruma chuan kha o lo in ring ro ti in shangama lama chuan atan phei dok le ngal zoka shangama chu budeu lukin a chem pui chu alo vai ve bok takna a Lianruma chuan a chem pui a hum na kut nge chu asa bun sak ta mya mai le shangama na ti to lutuk chu a chering kher mai chele chuang tur po a om to lo rum zetin Lianruma chu amel khui ringot to mai ani
Lianruma chuan lalpa nangin a hnuk vachat ta che ti in lal suak chinga lam chu a han hoya lal suak chinga ero chuan ka pasal tha I ming that na turani kha keizong milu ka khai hnem tok to alom chingfel lo zok ro alo ti a shanga mala chuan ti ta che kalu chula ro shanga malu la thei turin I huai sen tok lovem ni zok alaron ti cheu mai shanga ma chuan kathi ani pon kapa lal zel thua ma ero angoi mai hau lawang atiril ru rau rawa lal suak chinga vek chuan ka pasal tha anun na izwa reima ma alo til a Lianruma chuan shanga ma chip sama tham pa in zinkong zo nuam le pasal tha ti in shanga ma ngong chu asa zui ngal ta chor maya chu vele lamzol khotlang walte chu an bi ruk na ata chu lo chuak sapin parvatui khotlang walte chu an ron din hual ta thup mai le parvatui khotlang walte chu thinrim hlom viau ma se a chan che zok li atlem zok an ni to si a chu a chapa an pasal thale an lalpa makpa shanga ma ber athi to boxi che than thongam omlovin an siam chuleya an the thlazui ta veka lamzol khowal rwalte chuan parvatui khotlang waladam omchun te chu han khoi zui mai antuma ma se an lal suak chinga chuan katlang walte kathu lo ngai ra u hei an tlom to a an siam po le an the thavek to ani a mi tlom to na han khoi chun zom le zong alu sei namzia lo e mai ti hian kan kholama kan ho puyanga an lalin ron tlan chuak ro se aron tlan chua lo le a han ngoi de wangwanga sala kan nei mai aniang chu ti ina thu soi chu a han ti to pa ti chuan parvatui khotlang walte chu nungkhir vekin nget takin mautlon seya chuan a phuar khoma an ria buk chuan na lam chu pan le in atuama phei chu han muhil le zui an om to chuang lo khwa po chu awara ni chan der maya lamzol khotlang walte chu che sangin a thenin erel na tur tui choin then khat te ero chu chome zongin an pheswaw swaw bok sapel tura ramria tlangte chu an han rot vel thuta an rile lu hlom mai ti chuan tuk chuan te puar tlang taka an ei hnu chuan an mi man te nen chuan an in chom ho ta nak hloma Lianruma kholam ngai to na ero ala re theimot lo ti chuan zan thum zet ram hnuai an ria le hnu chuan lamzol khokot chwa po an chuang kai don ta an lal suak chinga chuan phur le hlim taka ma shwai zelin an khokot chwa arap chia chu lal suak chinga chu thil mu chuan abara khai hle mai man mo takin kho chung a chuan atlan lut ngala lamzol khowal rwal te chuan chutia bo hla po chamlova an lalpa man mo phele nga kho chunga atlan lut ta chu umzui ve ngal zat hlomin an thil mu chuan awabara khai hlom te reng em khwa chuan inding pakhat ma mu tur alo om to lo lal in le zol buk po chumei wa pa an lo chang zo vek to a Lianruma po chuan angai that lo na le khwa angai Ziaktu.Te a chui kira an ram mut hlana hetiang thil alo thlen wanga ni ti chu a hre thiam rang kher mai lal fapa thanglu ali anaw ti ero chu lamzol khopan to lovin an ho tlang ngal kha ani a Lianruma chuan anu chu azong masabera chutia an tlangwal te lo ho thoma chuan khotwal mi te chu an bi ruk na ata an lo chuak ta sapa chap chungin anin pom vong hlom mai Lianruma chuan anu mel a mu velo ral ho kuta athinge an manzok ni ang ti chu angai to amasak berani khonbol upa ho po lo langngal sapin lal suak ching hne na chuan thil omzia an han soya ral run tura in thang hlan khan tualte khotlang walte chuan min ron run ani sumini chuan pi chumi khurnaya insu akal chu khothim thlenga alo ho tak silawa chuan upashil khu male upalian ngora hovin tlangwal omchun tenen anzong hal chuka chumi hlan zan rei to lama khan tualte khotlangwal te chuan min ron run ta ani ti chuan kan lalnu le lal fanu chu an hruaya khwa halin min chwa santa kan tlangwal omchun tela pi chumi bo zongin an lo thang vek boxi a lalpa eng ma ti thei kan nei lawani tlangwal te anon led le hnu in ha po soi lovin tualte khotlangwal te chu an zui ngala hei tun thlengin an chin kan la sheta bik lawani pi chumi po chu
tual te tlangwal hovin an man ani nge yang ti in thu om zia te an han shila lal suak chinga thinrim lutuk chu arum mut mai tual te khwa lal lungkim lo ngoi takro I khwa kha ka hal dar vekang ti in a thinrim lutuk chu a sai hlak hlak thei upalian ngora ero chu aruk tak chuan alo hlim veng veng mai pi chhumi a hruai boni taka chu tiang thil du om lo chu a thleng ani a thil swal ti hlia khu na thataka angai mia thung lal suak chinga vek chuan tuna tual te kholam pan ngal tur ti in ma chu a han hruai le zui ngal zata ma se Lianruma chuan lo dangin lalpa nang chu khwa a lo om to ro kan khwa in chiat na na satak kan to lai hian khomi pui te hian I thamwan na le I om puina an mamo asin tin heng kan mi man te veng tur po hian tangwal then khat an omangai bokang alo ti a upashil khuma chuan ni elalpa iro rel na hnuai lawa chuan khomi pui te hi an thla phang tak zetani ti in alo tui ni ve a lal suak chinga chuan a khomi pui te chu enkwal dan danin an hmela chuan hlau thon na lung chiat na le thin urna in uptel chu a hmu mai hau lo ka khwa le tui te u ke in lal hian in khwa ralmuang taka in tual chaina ka hum him zo lawani a ma se heng poi khoi tu te khwa hi ding chhuak le tur omlo khopin a thu chenge turani tlangwal som pe nen khwa hi kan lo ngak anga abak zong chu tual te khwa panvek turani ang ana thei ang bera chet lak turani top mai ti in tlangwal som zet mai khomun ngak tur chu in thlang chhuakin abak zong chu wal upa lai ba ta ho chuan tual te kholam pan turin an kal le ta ngal wang wanga chutia an thanglan chuan lal suak chinga pon an run tumte khwa lal zel thua ma khotlang wal le an pasal tha sang ngabate honin konglaka anin mu dan te lal zel thua ma khwa parvatui thlen kher ngai lova an chet lak dan te chu a upa howa le khomi puite ho ma a chuan a han soya parvatui khotlang wal an man ho te chu an lalpa hne na tlanna sum phut aril ruk thu te thleng chuan a han soi lang le ta zela tual te khwa hi lam zol khothlang lama om zan thum riak le ka kalani a kholian nu tuk ero ani lo Lianruma te ho po man mo ta ka kal zung zungin Lianruma chuan anu le lal fanu chu angai to azwal kher mai anu chu tual teral ho chuan an man ve ani chu ringin nungdamin alo la omangem ti te thlengin a cheber thleng chuan angai to kim man vekani kho chwa sana thui tok fang an kal hnu chuan an malama chuan an khotlang wal pathum hliam tuar chunga ron in chomphei bek te chu an tok ta thut mai le walu pa lai ba ta chuan thil omzia le midang khonge ti in alo zot ngal zung zunga midang chu tual te khowal rual te kutwar an thi vek to thule anni pathume ro chu engtin tinemoni anin saseng man thu te chu soin lalnu le lalfanu pu an kyanga nungdama an la omve thu te chu an shila Lianruma chuan ani kanu ladam ve em ti inan zota anu an hmu ve lo thu a changin Lianruma chuan anu chu an thatani choring ngal maya me chi om nem jok te po dim lavin kanu nun na in chatamo Lianruma alo kalalom lo ngai takro u kanu nun na chattu chuan dam a in thi a thlang jok nge yang ti in a thinrim lutuk chu ameng sen rung to mai ti chuan tlangwal pathum te po chu kholam pana in chom chhole bek bekin wal upa lai ba tale tlangwal ho po chu thinrim ril rutun chungin malaman pan ta zela man mo taka kal tangar anni boka ram hnuaya chuan zan khat bak an riak lo tual te khoram wal chin chu an khwa an chwa sana tanga ni tuk tlaya chuan an thleng ta der maya ti chuan khwa nga thimpa in an ei tur nei ang te chu in hno puarnan an hmanga zan rei hnu a kholu tumin kalzayan re le ta a tual te kho ho chuan ral veng anin da don ani ti chu thil chiang sa ani a tual te khwa a chuan an lal lungkima phung bom som te si tlang khowal rual le an pasal tha chuan vor shei chukatela chu an la chambang ve reng mai si lamzol kholam hola in phung bom an som ti an sheder bok si lo
lam zol khowa rual ti hola chuan ne na chan ngei tumin malaman pan trau zel chu ani a tual te khwa te hian phungbom an sawm ani ti pawh hria se an tum chu an thulh phah kherin a rin om lo chuta wal upa lai ba ta chuan ral veng an inda nge yang ti chu in hril le chuan ngai lo tura karwata ral veng an inda zat azirin ral veng tu te tukzal turin kan intir masa photang ti chuan zolbuk lam kan pananga tlangwal panga vel lal in lama an kal thungang zolbuk thlen phei ma in silai me pawlo sham tumtur lalnu le lal fanu te an kuta an omani ti hriat reng tur khowar don hnaya kan che chuak chawanga chan chhiat thut thua po kan tan khowar huna in sa singkha a ul ai zok don ani ti in rawa han rela ti chuan ko chwa chu lo fing ni vela an la thleng lo ti a chuan lamzol khowar rual te chuan ommun an khwarta reingial chelo chang lova an omnu chuan kolpon war lama nai to nia an hriat nu in Lianruma nge chu ral veng te thli thlai tur chuan ama ina kalta a reilu tukrial lovin aron let le thwaya ral veng pathum an inda a kathat vek to e aron ti chuan wal upa lai ba ta chuan ikal nga lang ukhai ti in tualte kholam lu turin an kal le ta them hlom mai tualte khwa chu alo re duk maya ma se thom a re po le fim khurangai thung tlangwal panga te chulal in lama chhovin abak zong chuan zolbuk lam an pana an din hwal ta thap mai ma se Lianruma chu zolbuka fim khur takina lut tlang ta dai mai le enge ati tuman she si lo thom chhuana chi ni bok si lo ngoi rengin Lianruma che vel chu an lo thlir renga thimzi nga Lianruma chu thom dim fashana wa che in silai tam taklo in tiang furle zolbuk chhuata tlangwal riak muthim khup mai ti a hmu chuan Lianruma tan chuan tualte kho ho chuan phungbom an sawm ani ti chu hai rual ani talo ti chuan silai chu a thiar chhuaka a chet dan an lo hmu chuan tlangwal dangte chuan lo pui ngalin Lianruma silai lak masak piang chu anin hlan chhong zela achan vezet mayan thiar chwa nu chuan Lianruma chuan zaizirin midang ho chu biruturin an shila mawitea chuan a han zung lut ta tur tura Lianruma khosak dan chumak an lo ti hlom ngang mai azun chu silai an thiar chwa ba khowa chuan a han le kwal le dan dana ti chuan thom dim fashion lo chuan pon lama chuak zui ngalin sa atla e tualte wal rual thora u ti in han au zui lang langa chu vele zolbuk ariak tlangwal te chu tho phan po omlova in per tho ngal sang sangin lamzol kho tlangwal te lam chuan an lo sai ngal pop popa a tho masa apiang chu an tlu masa ani maya lamzol kho wal rual te chuan an silai an karwa zo nu chuan zolbuk atanga an thiar chwa silai enge moza chuan tualte zolbuk ariak tlangwal te chu an sai chhun zom le zata tualte zolbuk ariak ho tlangwal te chu an thal pheng phung to mai zolbuk bang rek kwa a pu chwa ruk tum te chu an chan po eng ruai ang bik lo zolbuk chu an din hwal thup to si a alor masa sa chu an lo sai ngal pop pop zel si lamzol lampon an silain kap ruak ta ti chuan le ma ni chem tum theu hum far hlomin lamzol wal rual te le tualte wal rual te an phungbom som te chu an insat rino zui chak chak hloma Lianruma ma a chuan mel malam tlangwal te chu tu ma ding changan omlawa a thin rim thin thok chu na takani kolpo a eng chan ta dek deka chuti lai chuan tual telal in lama tang chuan silai kap ridurin mei chemang ang che thom chu patling thin rim in show sari chuan a chun zum ngal zata lamzol khotlangwal doi zep ho in lalnu le lal fanu nun na hi in la hlutani chuan in hriam da thla ula in pengal ro u tual telal lungki ma chuan aron ti tatuar tuara tual telal chuan a khotlangwal le a phungbom som si tlang tlangwal te nun na enge moza tinan tuar to ti a hriatin lamzol khowal rual te chu aron vauta chera lal lungki mala lal ani bik hek su a khotlangwal som zet chu lal inveng turin a in chunga nge alo da ve khiawa
lamzol khotlangwal panga lal in lama kalta tenen khan silaya lo in tin ran hlomin khochung lama silai thom ari rwal khan lal in chunga omte ponchet tho in tualte tlangwal pakhat chuan a chempuya lalnu chuai lowi ngonga chuktu ranin lamzol khotlangwal panga te chu che tho theilek lovin an lo vau beta lal fanu Rengpuii chu tualte lal fapa phira chuan man bet ve in che tan tho chuan an lalnu le lal fanunna an cha sak nge ang ti in chanan lo kho ve a lamzol khotlangwal pakhat che tho tum chu tualte tlangwal pakhat chuan timna nei lek lovin akap thal dir to le ngal bungsom pakhat na atop ta e ole tun tum chu ka buai deuh hle ka wangin karun Chhiarthui man lova ale peka thui deuh zokin kan da mai don nia